te Lalpa Isua hmingin chibai uk che u a ni. Pathian Thianghlim ka ngaithla a, ka ngaihhlan zawh hian Imachami kan ti, Thuthlung thar rawngbawltu ti, Thuthlung thar rawngbawltu te kan nei thei ni hi kan team leader Pu James Zothansanga nupui a ni a, kan ngaihthlak zawh hian lecture-ah lo pheiin tawngtaina kan dawn nia. Ram tinah Kan kalna apianga kan au, Pathianin au tura min koh mipui pawimawh tak mai thinlung thianghlimna ngaithla leh ang a. Chanchin tha Mathaia ziak bunga chang riak ngaithla hmasa ang. Chanchin tha Mathaia ziak bunga chang riak. Thinlunga thianghlim te chuan eng a thawl e, Pathian an la hmu dawn si a. Chang 20 Bunga chang 20 ngaithla ang u. In felna lehkha ziaktute leh Farisai te felna hi a kum loh chuan, Van ramah in lut tawp lovang tih ka hrilh cheu a nih hi. Hei hi Kingdom of Heaven te a ni a, Van Lalram tih a sawi thei a ni. Van te Lalram tih pawhin a sawi thei. Van Lalramah in lut tawp lovang. Hei hi kan chhiar kan ngaithla tel leh hram ang a, Rawng 12 chang hnih thu bawk hi. He khawvel dan ang hian awm suh ula, Pathian duhzawng a tha leh lawmtlak leh that famkim chu inhriatfiah theih nan, In rilru a thar awmin lo danglam zawk tawh rawh u. Lalpan a Pathianghlim kan chhiar kan ngaihthlak tak kha mal min sawm sa rawh se. Pathian hmaah i tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu, khawngaihna ropui tak vawi thik min la chantir a. Helai hmunah hian Kohhran ropui tak min pek avangin lawmthu i hnenah ka rawn sawi a ni. Chuan Lalpa, helai hmun Kohhranah hian Thlarau Thianghlim hnathawh te a tharin kan nunah lo thleng leh sela kan duh a. Chuan Lalpa thuphung thar rawngbawltu team kal tanga i inpuan chhuah kan duh leh a, i khawngaih kan dil a ni. Chuan i fak hla te chuan eng Isuan hnenah hlauh tur a awm lo. Eng kim le thu pek an awi thin a ti a, tichuan Lalpa Wayne Chanoa hian kan speaker kal tlanga thu tak i rawn puan chhuah tura hi kan thlarau nun chau te huar te awm mek te hnenah a tharin Lalpa nangin hlo tur awm lo a ni tih hmang hian min chhut chah sak a, thu tak Isua Krista chu ka nunah tum din a rawm theihna turin mal min sawm sak ang che. Inneia kan rawn inhlan kal leh a, kan inkhawm a pawhin min ṭan sak tawh e tawp thleng a thlarau thiam min awmpui min hruai turin kan Lalpa Isua Krista hming hnenah heng zawng thawi kan rawn dil a che. Pathian thil tum hi hriatfiah ngai em em mai a. Keimahnia Pathian thil tum, enge min tumpui chiah tih a ni. He kan hriat loh chuan a vanram te chu kan kai thawng a, mahse Pathian rama kan chen thei dawn lo. Pathian thil tum tawih te kan sawi lovang a pahnih. Pakhatna chuan fa tam tak nei. Chu chu khawngaihna chanchin tha. Fa tam tak nei hi Pathian chatuan thil tum a ni. Chatuan hmasa atang tawh khan, chatuan hmasa kan tih chu mihring siam hma daih. A mihring siam te a sual a tluk chuan ka chan leh ang tih tlanna kha. Lal Isua hi sual a tlu te min chhan dam turin Pathian in a ruat lawk a ni. Maw? Kha ka ruat lawk ang dan. Chuvang chuan Pathian in khawvel a hmangaih em em a, a fapa mal neih chhun min pek chu mi lo ring apiang ten chatur a nun an neih khawngaihna chanchin tha maw? Fa tam tak neih. Chu chu Pathian thil tum number one a ni. Chu chu nia vangin missionary chawm hi kan hnapui tur a ni. A nih chuan Thil pek ai harh ang u tih kha chutah khan ka lo nghal vek mai. Hei kan sawi lawk sawm pakhat te hi pakhat lek. Ka fapa lo rin kim a hmangin teh khin a siam leh lawk ang a, a at chian chu a teh deuh laiin cheng 20 ka pe a, suit han lei rawh ka ti a. A rawn hum thla ṭun mai a. Tam deuh pakhat ka lo dil a, a phal lo nih chu mai. A pawisa pawh ka pe, amah chawp chawpin ka ta. Pakhat ka lo dil vel phal lo chu le, a va at thei ve. Pathian malsawmna tam tak min pek zinga sawma pakhat an ui te chu a ni lo reng reng tih teh kha kan sawi lawk mai nih chu. Pathian thil tum number one fa tam tak nei. Missionary ah kan chhuak thei lo nih pawhin tawngtai laiin thil pekin khawngaihna chanchin tha pawimawh ber pahnihna a fate Pathian khawngaihna kan chhan puitling, kan chhan len chu chu Pathian thil a ni. Ka beram no te chawm rawh. Mihring mantua ka siam ang che a tih zawhah ka beram no te chawm rawh. Chhan len. Nun kan nei nan chaw lo kal lo. Nun tam. Khalai nun tam tih kha kan zir chiang a tawngtu lamah te pawh a tum deuh ber chu Pathian khawngaihna a chhan len a ni mai. Khawngaihna a chhan lenna hnar chu inkhawm, Bible chhia, thilpek, Lalpa dawhkan. Lalpa dawhkan kil hi khawngaihna a chhan lenna hnar pakhat a ni. Min tiat eng nan ti thin lo tih hi maw? Kha kan sawi tel duh. Ka ngai pawimawh em em a, Kohhrana ka luh hma pawh hian sawtah Baptist ho khawmpuiah ka lo va ei ru a, chuti khawp chuan Lalpa dawhkan hi Salvation-a kan awm lai pawha ka ngai pawimawh a, ruk ten ka lo va ei a ni. Leh chhim lamah lung lei a. Chuti khawp chuan Salvation khawm lai pawh kha Lalpa dawhkan sacrament hi chu ka nunah a thleng fiah reng tawh. Vanram kaina kan ti lo, Pathian khawngaihna ah chhanlenna hnar pakhat a ni. Khawngaihna chang tawhtute hian khawngaihna ve ka thlang lian tur kan ni tih sawi tur a ni. Khawngaihna thlang lian tur chuan kan rilru ti thianghlim theitu Bible chhiar hi hlam chhiar lo tak a ni. Hei lo chuan kan rilru a ti thianghlim thei lo. Hei kan thupui hi rilru thianghlim na a ni a. Engtin nge Isuan a sawi? Aw! A tawngtai, Zawlzia Phung 70, Aw ka Pa, i thu in i thianghlim rawh a tih kha. I thu in i thianghlim rawh, i thu chu thu tak a ni. Hei lo chuan i rilru a ti thianghlim thei lo. Kan rilru ti thianghlimtu tur ber Pathian thu chhiar kan hlam chhian engtin nge? Hma kan sawn anga khawngaihna kan than let thei ang. Bible chhiarah hian thil pakhat kan sawi bawk. Luhlulna nena kan chhiar chuan he Bible eng hi kan thinlungah a lut thei lo. Pathian hma kan thinlung a nem a ngai. Ka ti apiang te nem hleh theihna Bible chuan ka zawng vel thin ti atang ka chuan he Bible eng hi lut thei lo. Mahni tawp thin eng emaw ni vel tih hnehna atan leh mi hliam vel nan mai mai a Pathian chu awm thei a ni lo. Tih an sawi tel duh a. Lalpa chak leh thlalel ngawih ngawihin a ziak dum phena Krista nung khawih fuh chak hian chhiar thin ila. Hei, a phosphorus an ti a, nawh alh hi a nawh lohna tura nawh chuan a alh thei lo reng reng a. Hetah hian vawi za pawh nawt ila a dawn lo. A phosphorus a tak hi kan zu nawh kha nge a hmawr a a bawk a zene hi a zene hi ni mai. Kan sawi duh laia chu a phosphorus a kha kan nawt a ang. Hemi a ziak dum phela Krista nunga hi va nawh fuh tur a ni a. Hei kan sawi lawk tihian Thingremah kan dah a khawi ang Bible hi amah ringawt chuan a nung lo reng reng ti ringawt chuan nawh a la ngai in te thiam em? Amah ringawt chuan heta bawm chhung ami kha a nung hle nge nei tawh. Lalpa chak i han chhiar i thinlung a rawn nung mai lo. Ka zawk kha lo. Sum leh pai tlak sam huna i hman chhuah tur Pathian thu kha i nei lovin engtin nge tlak sam hun a lo thleng dawn a, a lo thleng thei a. Dawt a pui nih huna i hman chhuah tur Pathian thu kha tai khawlh khawm lovin engtin nge hmeh thei a. Ka kan sawi uar lawk hmasa luh. Harsat nei tawh hunah, mangan nei tawh hunah, dawt a heh timi hunah i hneh zel tur Pathian thui tah famkim vek kha kha kan khawlkhawm a ngai a. Davida chuan, Ka thinlungah hian i duhte ka khawlkhawm a ti a ni. Thil sual tih lohna turin. Chuanin, kan khawpui hi rilru chhandamna thinlung thianghlimna a ni a. Thinlung thianghlimna rilru chhandamna chang tur hian kan rilru ti thianghlim theitu ber chu Pathian thu hi a ni. Unau Jehovah pawimawh em? Chuvang chuan tun hun tuchung tharah hian Bengah a hran pain Pathianin min be tawh lem lo. Robawltu pakhat chuan Rohming thang badminton ka vua vaw tawh suh a rawn ti a, ka bengah a ti a, bengah a la a kha kha min an tih hliam chuan lehkha a ring tel chuang lo va, ka tiang khan lo awm ve zeuh zeuh pawh a ni mai thei a. Amaherawh chu thutlung thar fate hi a tam ber chu bengah ni lovin Pathian thu hmang hian min bia a. Hla thu te maw Pathian thu te. Chuvang chuan thinlung thianghlimna hi chan kan chakin Pathian thil tum hi kan tumpui dawn em? Kan tih tel lo khawngaihna ringawt mai Pathian thil tum kha ni lo hle. Keimahnia Pathian ram thlen tir hi hei naupang te mai hming pawh kan lam mai anga milar deuh lam hi ka telh thin a, hei Federika te hi thinlung thianghlimna Pathian lo ram hi rawn pawh tlat mai Pathian pawn a rawn hmang nasa reng a maw? Kan ramah kan sawi deuh bawl bawl mai le. Speaker tam tak chuan thinlung thianghlimna hi kan thleng pha miah lo a, Pathian pawhin min hmang vak lo reng a ni. Ka sawi tawp tawp mai ang. Tunlai chu ministry ho hi ka fak zeuh zeuh thin a, vawilah pawn kan fak leh duh a. Rawngbawlna nei lo lai chuan Hangilung leh Tlangah sawtah khitah chawhmeiin an leader te hi kar khat chhung chhung An inser kha an kal mai. Pathian, Pathian hman lo thei lo hian an inser kha thianghlimna a lai pawimawh. Synod Revival Speaker 70 hian Federica pakhat chauh pawh hi kan tluk lo a ni mai lo maw tih te ka ngaihtuah thin a ni. Pathian an hmang nasa lutuk. Tiang taka Pathian hman ni zel hi ka duh ve avangin kei pawh inserhkanna ah hian ka lut nasa. Heta kan team hi kei leh ka rawn bawlpui te kan luh zel chuan hei ai nasa in hmang dawn lo ngai reng lo. Pathian hman lo ni hi ka hlau. Kan ti ve ta sa sa. Thil tih theihna leh rawn bawl lo hi ka hlau. I hlau ang u. Thil tih theihna nen thu sawi lo in chhungah i fate a thawk em em ang. Thil tih theihna nen sawi lo i fate beng tawng chhungah a lut lo ni ta. Thil tih theihna a ngai. Kan missionary tam tak pawhin thil tih theihna nena Pathian rawng hi an pawl tak tak chuan e, Pathian ram hi a zau dawn. Missionary te pawhin kan sawi tel lawk anga an awm lo mai thei a, thil tih theihna nen hei kan sawi duh lai chu tute pawh hian thil tih theihna nena rawng pawl hi kan mamawh vek nu leh pa kan vai tawh lo upa pastor evangelist missionary Thil tih theihna na rawn bawl tur chuan thinlung thianghlimna leh ngai rilru kawi kawm chung leh rilru dik lo tangka ngaina chung ka thiam vel engtin nge Pathian thil tih theih min thuam thei reng reng ang maw? Kan mamawh mang e aw kan subject hi Zahira Kohhran inthianghlimna kan ngaihthla avanga nasa taka tun hun Kohhran hi a tluk tawh dan hi Pathian ram a tih chuan puan chhuak a tum a ni. A la phelh khawlh viau mai thei. Kan kan subject leh chiah tur a ni. Hei duham leh lutuk hi a hlawk lo ka ti a, kan thupuiah hian a hlawk thei ang ber in luh kan tum a. Unaute aw hei kan mi mi ngaidam ru, mi ngaidam ru ka ti awmzia chu ka thusawi ka thu lo sawi tawh thenkhat hi sut leh ngai a awm a. Ni a nih hlawhna mai nia mahse sawi ngai a, kan sawi leh lawk ang a. Tun hma khan Rilru a thianghlim thei lo, thlan mual i thlen thlen in hei chu awm reng dawn, thinlung a thianghlim thei lo tih kan lo au a ni. Helai Salvation a ken chhuak 13 emaw lai kan neih pawh khan kha kan au kha a ni. A dik lo tih Pathian min hriat tir a, hei kan sawi leh lawk. Thusawi thiam deuh mi pakhat hian a sawi a, thinlung a thianghlim thei lo zia Jeremia bung 17 chang pawh hmang khan maw thinlung chhe leh der tih kha. A sawi thiam sia ka awih ve mai a, ka sawi chhuak ve mai a ni. A rei tawh a. Mahse keimah in hei ka fa nei a, Bible kan zir chiang tak tak a, sawi sual hlau lutukin thinlung chungchang, spirit, soul, body chungchang ringawt zir nan hian Kum hnih thum lai hun ka hmang a ni aw. Thusawitute hi kan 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 mawh hi enge a ni leh a, kan mawhphurhna hi sang a. Kan sawi dik loh chuan rorelna nia kan sawi fiah a ngai dawn a, la awm em em a. A dik lo zawk a kan lo sawi tawhna a dik zawk min hriattir leh khan Lalpa min tir nawn leh vek rawh a ti min tir chhuak leh vek. Helai salvation ah pawh khan thinlung thianghlimna puang leh tur khan min ruai leh a kha a inawm ngai tha lem ka hre lo a, hetah pawh hian ka lut tawh hman tho. Min tir nawn leh vek ka dil a Pathian hnenah thupha ka chawi vek a, ka sawi tawhna zawng zawng ah thupha ka chawi a, kha ka lo ti sual palh a ni e tin ngaihdam kan dil vek a Pathian ram a ti a, kap ka min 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 kal tir leh vek tih kha kan sawi lawk dawn a ni. A hming pawh kan sawi mai a, inhre ve dawn chuang lo a, veng ka sawi lo a, engkaw kan e ka sawi dawn lo a, chuvangin Pu Chhandama chuan tam em a, a hming pawh kan sawi mai a, Pu Chhandama'n Kawra nupa a nia, Chala, kha kha lo ni lo, chu chu lo ni zawk, chu ti ti suh i intei teh ang, min an ngai lep ang che, chu chu lo ni lo, rawn ti leh engtiang an ti dawn an ti anga, a tha lo. Min ti a, ngawi rawh ka pu chu tiang a ni lo. Hei chu ka lo sawi sual palh a ni. Thil pakhat kan sawi lawk ang. Rawngbawlna kawnga pu anga kan lo en pakhat a boral tawh maw? Founder a ni a. A dik zawk hi pu. hmu leh mah se mipui hmaizah avangin an puang ngam lo thin hei ka hre tawh. Ka duh ve lo ka hlau. Ka hriat suah loh chuan a kal tawhna a hming pawh kan lam mai ang a, Doctor Biakmawia an tih pawh hian thil dik zawk ang emaw hmu a nei a, hruai a lo ngah tawh si a, a puang ngam tawh lo tih kha min min hrilh ta hle a, chu chu min mi min hrilh sawn a nia, keimah ka chiang lo maw, ka chian chu pakhat a awm e. Chuvang chuan Pathianin Bible atanga a dik zawk min hriat tir ta na na chuan Lalpa a dik lo a ka lo puan avai min ngaidam rawh ka ti min ngaidam a, a dik zawk ka puan ngam leh lo engtin nge nia nga kha kha Pathian hman kan duh a, Pathian kan hlau a, khawngaih takin chumi zawnah chuan min ngaidam rawh. A lo ni leh lo ve tih leh chi ni tawh lo tur a mi hi chu a hma mi kha chu Mi sawi an an sawi thiam em avang ka awih ve mai a, ka lo sawi chhawn ve ngawt a ni. Kan sawi duh lai chu nangmahnin tuna i ngaihthlak mek pawhin a dik leh dik lo a Pathian thu tangin finfiah ngei ang chu. Kan mirin zawng an nih avang ngawta an sawi apiang hi awih tum tur a ni lo. Beroi khua mite aia Thessalonika Thessalonika khua mite ai Beroi khua mite pawlin a fak nasa an thusawi a dik leh dik lo Bible atanga an lo fiah ve zel vang a ni kha. Tun hunah hian hei a ngai tawh khawp mai. Keini team hi zirtir a dik lo, Pathian chu hriat dan dik lo chhiat turin chanchin tha kil sual khai dian dik lo ti chat tura koh tel kan nih avangin zirtir dan fuh lo tawk a inchhiah tel a ngaih avangin sermon pawh hi a thui deuh hlek thin a, kan inngaidam nin ka hria, kan inhrethiam nin ka hria. Inkhawm kan tlem phah hi kan hlau thin a, kan tlem phah chuan miah lo vawi chawhnu pawh hi A mak ka ti hetiang zat em em kan lo kal ka ring lo a, a lawm khawp mai. Unau te u, Bible zirtirna chu hei hi a ni. Kan thinlung Pathian thlarauin a ti thianghlim thei tih hi. Keinin kan ti thianghlim thei kan ti lo. Kan chhawng thlarau thianghlim chak tak hian Kraws hnathawh hmangin a ti thianghlim thei. Mahni tih thianghlim chawpna kan sawi lo. Khawthlang hlui chu mahni tih thianghlim chawpna a ni. An mahni in tih thianghlim an tum an thei lo. Keini chu min ti thianghlim theitu tur thlarau thianghlim kan nei tawh lo. Thlarau thianghlim chak tak hian keimahni a hla rawn thawh kan phal dawn lo a mi? Hei ni kan thupui ber chu. Thinlung thianghlim ngaih chang ila chuan Pathian ram a lo thleng dawn a, thil pek sawm pakhat engkim inkhawm kha kan han nghal vek dawn a, pawimawh lutuk a maw? Hei, a a leh hle te kha kan rawn hruai lo a, a bul zel kha kan rawn sawi tawp tawp mai ni tunah hian. Tukin zingah pawh naupangte leh thalaite mawhphurh vehna an tih tur sawi kha a chak awm a kan hman lo a ni. A a hlawm lian ber nu leh pa lai kha kan rawn ti tawp tawp mai a ni. Hun kan nei tam lo vangin kha kha kan inngai lam turah pawh ka ngai a, kan hrethiam turah pawh ka ngai a. Unaute pawimawh vang hi aw fai tham tih te, chhung inkhawm tih te, inkhawm tam he heng zawng zawng hi chu a bul lam hi dik sela. Maw? A leh lo hi chuti khan a dik vek lo. A ti pui ber, a chawi fung, maw? A pawimawh lai ber kha. Kan chhawrel thinlung hi thianghlim sela chuan i inrem ang u tih a ngai lo, kan inrem mai ang. I inhmangaih ang u tih a ngai lo, kan inhmangaih mai ang. Hei, inhmangaihna kawngah hian kan unau Seven Day te, kan unau UPC te kan pha lo. Kan pha lo. Anni chuan inhmangaih lo. Unau deuh thu chuan inhmangaih lo. Thil ti leh tih tak zet ni rawh se. A tih kha. Heta inhmangaih si lo, van lal rama inhmangaih khat thu thu awm lo. Thianghlimna Pathian thu ila sawi hmangaih la thlen theih miah ni lo. Ka nupui ka hmangaih chuan ka hmangaih lakah ka thianghlim a, hmeichhe zaiin eng ang khawp pawhin lo ti sela ka inhawk thianghlim. Hmangaihna leh thianghlimna ka thlen thei ni lo reng. Insawipuarna lampang ni lovin hei tunlaiah tawk tawk ve pawhin awm nual ka ring. Messenger lamah hian Eeh hmeichhia min ngaizawng min rawn bia hi a tam lutuk a. Ka nupui nen hian kan han en dur leh a, pakhat mah ka delete duh lo maw? Ka nupui nen hian kan han en dur leh hei hei bawi han en teh, bawi kan teh keini chu kan inko na ka maw? Mai tir tih vel mai mai kan duh ve lo a. An en teh ka tia messenger ah ten an en thla nui fer fer. Hmangaih ber tana rinawm hi chu an lawm a ni. Heta hei in pe tur tam zia hi ka rap zia hi a dik. A lem rawn chang te pawh chu a awm mai thei a, mahse a tak tak te pawh a lo a ni. Eeh! Mi pa ngaihzawn hneh lo nuthlawi leh nula lo tam zia hi a hrechiang tur ka nia maw? Thianghlim mai kan awm asin Zoram hian. Thianghlim harhna hi hei hi kei chu kan hma bak leh chiah ning ka nia. Kelkangah khan hmun thianghlim chu an siam, hmun thianghlim ber an siam lo ang. Ka hre suh lo chuan hmun thianghlim ber kan thlarau, Bible ah hmun thianghlim, hmun thianghlim a awm a, hmun thianghlim ber a awm a, chu chuan kan thlarau a entir a. Kan thlarau a Pathian thu ching nung thlarau lo lut in a rilru a rawn tih thianghlim a, hmun thianghlim ber chhung lam atanga a pawn lam rawn fan chhuah reng a maw? Thianghlim daih a chhung atangin a pawnah tur a ni a, a pawn atanga tan tur a ni lo a, a pawn atang a nih chuan chapona a ni mai a, min hmeichhian a zuk lo va, rilru thianghlimna a chan si lo chuan maw chapona kha a ni leh mai a, ka chapo lo ti mahse an chapo ru zel. Zoram thianghlimna atang chuan hmeichhian a zuk lo vang te, kuhva ei lo vang te khan a zu te ei lo te aia intihfel intih thianghlim kha a ni chuang lo a. Zoram thianghlimna kan chan loh chuan kan intifel leh at dawn a, kan beng bial pawp ang a, kan kha fek fek ang a, kan bulah miten awm nuam an ti lo vang a, maw kan bulah miten sa len lo vang a, an hahdam lo vang a, a tha lo. Zoram thianghlimna atangin tur a ni a, a pawnah a fan chhuak ang, a pawn atang ni lovin a chhung atangin a pawn lamah Bible in thianghlimna a sawi chu maw? Eh, a nuam asin. Hei kan secretary hian vawi khat a sawi ka hre tawh a, kei pawh hian ka sawi thin a, mi huat ka nei si lo, mi ka rel ngai si lo, ah, a nuam a ni a ti, a nuam a ni. Mi huat nei miah lo, mi rel ngai lo, Pathian zalah ka bulah hian mi, mi hian, mi hian rel thei lovin ka ria, ka sawipui ngai lo, thil dang ka sawipui daih zel, an sawi rei deuh loh chuan ka chhuak daih zel a, ka ning a. Thian tha lo an ni hi ka tia pawm zel pawh ka tum tawh lo a ti a mi reng ching hi chu tak tak a nia. Mi huat kan nei lo va, min ngai, min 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 kan chhiat vek pawh pawisa lo min beitu te kan ngaihdam a, ngaidam mai ni lo a kan tawngtai pui hian rilru hahdam chai te tui mut te tui rilru chhandamna kan chan chuan maw ka mu thei lo tih tam tak pawh hi taksa hrisel lo khen chhuan lama ka ring chiah lo. Thil tam takin ngaihtuah a inbuai a, a i thih te i hlau a, engemaw i lungkham a chuvang a mut theih loh hi a tam em em mai. Pumpui ten a hua, arsa nei sa phei chuanin a haw leh zualin i rilru hah hi maw? Malaysia khan ka chiang tawh lo. Arsa hi ka nei ve, ka rilru hah lutuk a, Malaysia khan a chhuak nasa lutuk, a thip vut vut mai. Ka pum hi a thip tawh lo na a rei tawh, rilru a hahdam chuan pum thip hi keimah, keimah chiang maw? Ka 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 rawn in ti doctor ve lo ang e. Doctor chu ka ni lo na, mahni a chiang tlat lo. Ka rilru a hah chuan ka ngei lo, ka pum a thip zel, ka ulcer reh zual zel. Ka rilru a hah dam chuan a reh daih zel, hmarcha ei a hua nen ka ti chu lam a ni lo, ka ei vak vak pawn rilru a hah dam chuan a thip chuang lo. Mut teh tui, chaw ei teh tui, mut theih lo awm lo. Ka mu thei lo kan tih tam tak hi chu rilru hah eng emaw lungkham eng emaw hi kan nei a ni thin. A tlangpui a vai chuan a dik lo mai thei a, ka rin dan hi 98 chu a dik ka ring. Rilru hah dam hi kan nei si, vunna ruhruina leh thihna engkim hian a nei. Davida te kha a ui rel a, luan an thunun tak tak mai chu ka sam te kha tuak nghal pawi pawi mai ni awm a, a tuar ta sem em a rilru hah kha maw a rap thlak lutuk a ni. Mahse Lalpa hmel a ngaihdam an dil leh thinlung lungchhe lungchhin tawngtai Lalpan an ngaidam leh mai chu thununna kha tawk tho mahse Pathian awmpuina a chang leh a rawn hlim leh ta a ni kha, a tuar tho na mahse a hlim tlat. Tuar mai a hreu mai a hlim tlat na hi a awm a, an inchhir a kan sim phawt chuan Pathian awmpui la kan chang leh a, a hlu a si. Hei kan sawi zau leh lawk aw thil pakhat hei tunlai chu zirtir a dik lo hi a tam a, sawi tel zel hi ngai a, mi pakhat chuan sual thu ka chawi chawi a ni lo, sual thu ka chawi hluam hluam a ngai lo, Pathian mite chu min thunun a, thununna hmangin kan sim mai a tia, kha ti ringawt a ni lo. Bible ngeiin kan sualte tupa kan chawi chuan kan sualte min ngaidam tur leh kan fel lohna zawng zawng min tlem fai turin a ni chu rinawmin a fir a ni a ti ni lo a mi? Sual tupa chawi nuam nuam a ni lo tih ngawt. Thinlung lungchhia leh inchhira tupa kan chawi chuan min ngaidam a. Min ngaidam, min ngaihdam chuan Pathian awmpuina kan chang leh a, mahse min thunun tho a. Kha, thunun chunga ngaihdamna ka awm ta a nih chu. Entirna, Davida pawh thunun chunga ngaihdam a tuar tho a, mahse Lalpan a ngaidam tlat a. Ngaihdam awmzia chu Pathian awmpuina a chang leh. Ngaihdam lo awmzia chu Pathian awmpuina a hlo, Pathian awmpuina presence a hlo. Ngaihdam hlutna chu kha khan kha, Mara chu a thunun tho, thunun chunga ngaihdam kha awm a nih chu. Samsona pawh thunun chunga ngaihdam a ni. A inchhir a, Pathian hian a ngaihdam a dil a, a ngaidam a, a rawn ti chak leh a, mahse a thi tho, a mit an kher chhuak tho kha, thunun chunga ngaihdam. Hrethiam em? Thunun chunga ngaihdam kha a awm. Kan sawi duh lai chu Pathian ngaihdamna kha a hnu em em mai a, Pathian awmpui a. Pathian awmpuina chang tur hian tunah hian enge sim lo kan ni? Rev. Vanlalzuata thusawi pakhat ka rilru a awm reng chu mi pakhat hianin a thianpa a sawi a, ka chiang ka chiang tawh lo a, chu chuan keimah hian awm nawm lohna eng emawni hi a awm reng emawni le ka ti ka ngaihtuah ka ngaihtuah chuan ka tawngtai a emawni thlarau thianghlim in hmana i tet lai tih nge i tlangval lai tih nge chumi laia i pawisa ba kha rawn ti keuh mai a, e kha kan pe chu Pathian awmpuina ka chang leh tiang deuh zawng a sawi a ka ti a, a dik khawpin ka hria hi maw. Enge hei ringtu chu kan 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 zalen anga kan zangkhai anga kan hlim tur a ni a. Tuk khat chu i tho a, i zalen a, i hlim em em a, i tawngtai pawh kal tlang tha engkim tih a nuam a mahse a tuk leh chuan i rit ta bur mai a, a chhan a awm ang, sawi lo tur i sawi a ni ang, tih lo tur i tih a awm ang, eng emaw tak thlarau dan bawh chhiat te nei a ni ang. Thlarau dan bawh chhiat kan neih chuan Pathian awmpui leh kan hlauh zel a ni aw. Entirnan, Bazar-ah i kal a, pawisa i neih teuh avang khan i inzawng kha i lei ta ringawt a, i chhungawm thlarau thil chuan lei suh i mamawh lo a ti reng a. Mahse, mamawh lo mahla i i ha chak tlat sia pawisa i nei vang khan i lei ta a. I Pathian fai nihna chu a bo chuang lo ang a, mahse i chhungawm thlarau thil min lei suh a tih kha i lei lui avang khan i ro dawn a ni. Thlarau thil mawmpuina kha i hlawh dawn a ni. Chenchilhna kha i hlawh dawn ni lovin, Pathian fai nihna kha a bo dawn ni lovin, a awmpuina kha i hlawh dawn a ni. Hetiang em? Sawi tur hi a tam si a, i chuvang chuan ka sawi rang deuh mai a, a rang lutuk deuh a, min min hrethiam pek fuh lo palh kha awm em? Ora deuh pawimawh ang e. Pathian fa te kan nih chuan kan chhungah hian biak thihna a awm. Thlarau thiangin biak thihna. I mamawh ni miah lo han lei tum la, lei chu rawn ti keuh mai ang. I lei luih chuan Thlarau Thiangin khan a chhuahsan dawn che ni lovin nangmah i ti mit ang, i ti mit ang, i ti zalen lo vang. Chuan i nula ro nghal ang. Chuan Pathian awmpuina presence kha i hlawh ang. Pathian fa i nihna a ho ang ni lovin a awmpuina tak kha i hlawh ang. Chuvang chuan vawilah hian Pathian faten a kal thlak hlel em em tur chu Pathian awmpuina hi a ni. A awmpuina kan chan loh avang hian kan phunchiar a, kan vui a. Ringtu tisa mi kan ni. Chuan Lalpa awmpuina chang tur hian unau te u, kan subject kha rilru dik hi va ngai em? Rilru dik, thinlung dik, chu chu Lalpa le zawk. Rilru dik leh thinlung dik te chungah hian Lalpa mit a fu thin. A va pawimawh em? Davida chu Pathian thinlung ang thinlung pu mi a ni. Chumi awmzia chu enge? Pathian thil tum a tumpui. Mahni thil tumah tlan lo a Lalpa thil tum kan tumpui theihna tur chuan thinlung dik a ngai. Rilru dik a ngai. Chuvang chuan Lal Isua nih a sawi. Thinlung a thianghlim te chuan eng a thawl e? Pathian an la hmu dawn sia, tunah pawh Pathian thinlung a thianghlim te chuan an hmu. Pathian hmel, chumi awmzia chu Pathian awmpuina. Chuvang chuan heta Jeremia bung 17 chang kua vel a ni. Thinlung chhe leh per la a, thinlung a thianghlim thei lo tih bur bur tur a ni lo. Hei a pawimawh vangin kan sawi elo. Min tihziak a ni an tih reng reng hian tihziak a ni ve bawk e tih hi a pawimawh a ni. Setana chuan Lal Isua chu tihziak a ni tih hmangin a bei a, Isua chuan tihziak a ni ve bawk e a ti. Jeremia bung 17 chang pawh hmangah Khami Bible chang pakhat chauh hmangah thinlung a thianghlim thei lo min an tih chuan thinlung a thianghlim chuan eng a thawl e tihziak a ni ve bawk e tih kha a chhanna tur a ni. Lal Isua sawi ve a ni. He Jeremia bung 17 chang kua te pawh hi. Bible leh Rinthara phei kha chuan a rawn ti dik leh zual a, heti hian thinlung hi che hneh tawh tak a ni a, siam that harsa khawp a chhia a ni tih a ni. Chhe lei leh ter a tih avang khan siam that tlak tawh loh, repair a tum lo, renew a tum lo, revive a tum lo, revival a tum lo a tih chiang theih kha a ni. Mizo tawng chhe lei leh ter ang ngawng ngawng kha khan Bible leh Rinthar hi a Greek phawk zo ber tur an mai a ni a. Chutah chuan chhe hneh tawh tak a ni tih chauh a ni. Siam that harsa khawp a chhia, a chhe hneh tawh reng a ni hei hi maw? Thinlung leh rilru hi an awm reng a, a English ah soul a ti mai a. Soul ah hian ngaihtuahna te, tumna te, phurna te khang zawng zawng kha a awm a. Ha! Bible chang hmangin kan nem nghet chat chat ang. Vawi chhun chu expository an tih textual ASA lo hrilhfiah sermon ang deuhin kan kal ang a. Hebrai bung ni chang 12 ah chuan thinlunga ngaihtuah leh tum te hi a piah kha. Thinlungah hian ngaihtuahna leh tumna a awm a nih chu. Ha. Kan ngaihtuahna te bawlhhlawh vek tawh a, kan tum dan te a dik tawh lo va, Pathian thil tum kan tumpui tawh lo a, lar te kan tum a, hausak te kan tum a, lansar te kan tum a, tum dan dik tawh lo a nia. Tum dan dik tawh lo kha tum dan dik a Lalpan thlak thleng tum kha a thinlung thlak thleng awm sia. A pawimawh ang reng. Keimah. Keimah testimony kan sawi leh awm a, a hahdam thla hi ka tia. Lar tum, lansarh tuma rawngbawl hahthlak zia hi a hrechiangtu ka nia. Lalpan kan tumna dik lo a rawn thlak tawh chuan nun hi hahdam a ni. Lansarh tum leh lar tumna atanga chhandamna han chan te rawngbawltu tan chuan va leh thlak tak a ni. Mi dang rawngbawlna a tlak that a thikna awm tawh lo Lalpa ka van lawm em ti lo tawngtai pui sauh sauh la. Kha kha a hlu lutuk a ni. Tun hmain ka chau hle. Kei ai Pathian chu ka lo deuh nia ka hriat te rawn lar viau chuan ka lawmpui thei vak miah le mahni inpuang leh lawk e. Ka ka thinlung dik lo awm zia nia. Thik la kha maw? Leh ve deuh mai, nula phur hrat deuh mai, evangelist pakhat ka bulan fak chiang mai chu a hahthlak ka ti ngat ngat khawp. Tunah chuan hahthlak ka ti tawh lo. Kei aia tisa mi deuh nia ka hriat, thu pawh sawi thiam lo zawk nia ka hriat, an rawn lar a, va thikna rilru kha Pathian zarah ka nei tawh lo. Rilru chhan dam leh hahdam thlak a sin. Lawm te lawmpui theihna, Kristian nih dan tur pangngai nih phak ve kha a ni mai em aw? A sap tawng thiam lo berin an hmang leh a, normal Christian life, normal Christian life hi kan pha lo va, lawm te lawmpui theihna te hi maw? Hei ka sawi thin a kan sawi leh rawh a, ka thianpa a nia, zan kawtah sawn in nalh deuh mai chhawng sarih an sa ve a, an sa chak sia. I thuai tap deuh thuai ka va leng a thu a sawi chu an kawtah mi an kal a, an en vang vang a, an thleh puam emi aw, an tawng rian piah na hi ti lutuk. An thawhrim zia chu a pasal chu SDO tanga pension a ni a, vur te an ti a, dawr lian pui pui an nei a, zan an len rim zia te, an thawh nasat zia te chiang tak a hria. Pathian an tih avanga cigarette pawh zuar tel duh miah lo, chutiang khawpa Pathian tih an thleh kuam em ni? Ha tak mai a, zar kawtah a hmun nuai 150 vel in an lei a, building an han sa ve kum tam tak an lo khawl hmangin thleh kuam ve ni anga an han tih chu a rilru hi a hla a ni maw? Ka rilru te chhia ni, engatia thleh kuam ve ni anga te kha kan tih ringawt mai zel. Lawm te lawmpui thei te a har mai. Chuvang chuan normal Christian life pha tur hian thinlung dik leh thianghlim hi va ngai em? Unau te u, Bible eh Pathian thu dik zia hi mahni tawn hriat atang han nem nghet hlei la. Tunah hian ka machuara ka famkim a, a i khatiang zawngin ka sawi lo va, amaherawhchu hahdam thlak em em chu tang ka ngainat a la ka min chhandam bakah maw? Larchakna leh khatiang zawng zawng laka min chhandamna bakah hian ka lawm em em na thil pakhat ka sawi dawn. Mipui rehna hi ngaihtuahna bawlhhlawh hi ka inpuang dawn a. Nula mawng dal deuh te, mal dal deuh te hmuh a, a ni lo zawnga hisapna ang chi te rawngbawla feh chhuak chung reng hian ka nei rei lutuk. Ka zep lo. Hei hi a awm reng dawn emaw ka tia a lo ni miah lo. Hei mi laka chhandamna hi a awm. A va dal em a hmel tha e tih satliah kha ngaihbel a ni lo. A ral Isua'n ngaihbel hi ui re ka tia tia kha chu ngaihchakna ni. A tak taka mutpui duhna thinlung nei kha a sawi a. Kha kha Farisaite thinlung a bawlhhlawh avang khan khatiang thinlung khan nei a ni. Lehkha ziaktute leh Farisaite kha maw? Chuan Lal Isua hnenah, Inmah ka thiam em? tih an zawh khan an rilru bawlhhlawh zia hre vek Isua'n thiam lo a ti a. Kan pu Mosia chuan bak a lehkha pek a thiam a phal asin an ti a, in thinlung khawh vang a ziak a nih kha. Ui re suh an ti tih in hre tawh e, kei erawh chuan ngaihmelh chu ui re ka ti a ni. An nupuite ni lo hmeichhe dang mutpui chakna an nei a. An nupuite ni lo hmeichhe dang kha an mutpui chuan Mosia dan kha bawhchhetu ni dawn se, an pu Mosia dan bawhchhetu nih kha an hlau si a. Chuvang chuan an nupuite mak phawt a, an in zawng hmeichhia mutpui duhna an nei avanga kha zawhna ka zawk an ni tih Isua'n a hre vek. An thinlung bawlhhlawh zia ka hre vek. Chuvang alawm Farisai te thinlung felna lamah kan a a tum tak a chu ania. Inkhum loh chuan van lal ram a inlut tawp lo vang a ti. Hei hi sawi dan dik lovin kan sawi nasa lutuk. Hriat dan dik lovin kan hre nasa lutuk. Farisai te chu an fel lutuk a, an tha lutuk a, keini khum thei zia zang an ti lo a. Ila Isuan a khum a, a khumtu Isua kan rin chuan kan khum a ni mai kan ti thek a. Hmanga Isua sawi tum a ni hlei nen. Hemi sawi hi chuan pa ho lam hi berh deuh ngar ngar mai haw. Nu lam hi chu an ngaihtuah vak lo, pa ho lam hi. Unau te u chang, thinlung thianghlim lai chan chang. Lalpan min ti thianghlim thei leh aw. Kan chhung ang thlarau hi a chak a ni. A tan kawng kan hawn a Lalpa kan chak phawt chuan kan tih theih loin min tihsak a ni, min tihsak thei a ni. A ni lo zawng ngaihtuahna bawlhhlawhna lakah hian min van chhan dam chiang em? Min duhsak avangin han sawi ve leh lawk ila, Melbourne a chanchin tha hrila kan kal khan dollar tam tak senin lawngah tuifinriatah min hruai a, Bicha te hmun hrang hrangah hei TV a kan lo hmuh hi ang ngial ang a ni, sap nalh tak tak mai a kha, a lang fai deuh vek mai a khan fak teu teu mai a, hmuh tur khan tam em em mai a. E hetia hetia phone en mai mai leh a tak chu a inang miah lo a nia, an han hmu ve u leh nge nan han en nan ang aw tih kha. Pathian khawngaihna zarah unau deuh in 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 sawi eng emaw ni tum na ni lo aw, khawngaih takin ringhlel suh aw. Pathian khawngaihna zarah a tenawm zawng a thlir pakhat mah ka nei lo. Ka chhungawm thlarau in min hmehsak, min ti thianghlim thei kan tih kha khawngaih takin ringhlel suh. Pathian thil siam mawi tak nia thlir thei a tenawm zawng ngaihtuah lovin. Lalpan a van siam mawi em? Thil siam mawi tak angin a thlir theih. Rilru bawlhhlawh zawng a khatia ngaihtuah lo khan a awm theih. Khawi takin te han ti deuh chiam ila, chak ve rawh u aw. A ropui em mai hemi chan hi. Pathian thlarau thianghlim hi a chak lutuk chu ber chu ni ka sawi duh lai ber chu. Kan chhunga awm tho leh nun thil tih theihna chak zia hi aw. Kan theih loh hi min tihsak theih tak tak a nia. Ka famkim, ka perfect ti zawngin kan sawi lo. Hma ka thiam lo. Thinchhe ve thei kan ni, duah ve palh thei kan ni, maw hresual thei kan ni, sawisual thei kan ni, Setana thlem thei lo khawpa famkim pawh kan ni lo. He khawvela kan awm lai chuan kan sawi sual thin ang, kan hre sual palh thin ang, duham ve palh chang te, thinchhiat ve palh chang te pawh awm ang. Mahse, Lalpa, mi rethei ka va ni em, hemi laka tangin min chhan chhuak rawh aw tia kan au zel chuan kan chhung awm tho leh nunna thlarau chak tak mai min hnehsak zel dawn a ni. Chu chu ni kan sawi ni. Chu chu ni Pathian thil tum chu, chu chu ni Lalpa min tumpuia chu. Khatia kan tih tel lo khawngaih a van ram kai kha lai ringawt kha ni lo. Kan thinlung silfai a kan thinlung a thu neihna rawn chan a hi a ni Pathian thlarau thiangin thil tum chu. Kha kha kha. Chuai enge min tumpui chiah tih khan kan chian ngai em em mai. Kha. Farisai te kan khum dan tur chu chiang tan ta. Farisai te ang lo takin hurna lam thil ngaihtuah reng na lakah Lalpara chhan dam thei che a ni chu thinlung bawlhhlawhna lam atangin a khum nan Isua hman thek a mahni khum lo lam kha a ni lo aw. Ni e, Isua nun nei lo tan chuan a khum thei lo va. Isua nun i nei hnuai khum dan tur chu Farisai te ang lo takin i thinlung a thianghlim thei. A hman. Farisai te thinlung kha a bawlhhlawh. Thil pek an pek pawhin an tih chhan a dik lo. Thinlung bawlhhlawhin an thlak luih luih. Laksar an duh. Tawtrawt an ha. Mi hriat lo an hlau. A petu hriat loh tia titu hian hriat loh tak tak a duh em? Pathianin mitin thinlung hi a buk dawn a rem em? Tih chhan dik lo hi Lalpan a hua. Rawngbawl. Tan kan mi rethei te thil pek kha ka lam pan a en dawn lo, i tih chhan a en dawn, a lo chhuahna a en dawn, i tih chhan a dik loh chuan lam kan hlawm vek dawn, lawmman i hmu dawn lo, nangmah tak erawh chu chhan dam i lian mai, kal thlak ni mai na tih kha in chhiar ngai ang Paulina khan hnathawk kang tur hi a tam asin, hlau lo i hlau ang u, a kang palh a nia aw. Kan thil tih that hi a kang palh a ni aw. Tih chhanna dik lo chuan a kang vek dawn. Lawmman awm dawn lo, lawmman leiah kan hmu zo nghal dawn. Min min fak anga min chibai ka ti nghal a zo der a ni mai. Maw? Chuan van lal ramah hian lawmman kan khawl khawm theihna turin kan tih chhan hi a dik a va ngai e. Sawi nawm leh dawn a pawimawh em mai. Hnai thawk thiliti rawn i bawl zel tang i kan thil pek i pe kha khalal ka len dawn lo khawi atang a lo chhuak nge a chhuahna thinlung kha a dik em tih kha Lalpa len dawn mitin thinlung hi Lalpan a buk dawn rilru leh thinlung hi a en a hria thinlung a buk dawn. Thinlung hi a thianghlim loh chuan e, kan mamawh lo pui pui kan dil vak mai a maw? Kan dil kha kan hmu lo va, tikhan Pathian rinhlelh nan kan hmang leh a, Setanan kan rinna a rawn ete ka a rawn bei a, Pathian pawihawm tak tak lo nia eng ka ti bik em a ni le kan tia kan vui leh a. In dil leh in duh apiang dil rawh in tan tin awm se lo tih te, Pathian duhna leh kan duhna a inmil a ngai si. A inmil loh chuan i duh tui dil khan thinlung dil lo atanga i dil khan pek a tum reh reh che hei le. In ti en dil dik si lo tih mai kha. Chuvah chuan thinlung dik leh rilru dik hi a van pawimawh em? Farisai te felna khum dan tur i chiang tawh em? Farisai te ang lo takin Hurna lakah, rilru tenawmna lakah Lalpan a chhan dam thei che. Farisai te ang lo takin tih chhan dik taka thil tih theih nan i thinlung Lalpan a ti thianghlim thei. Aw. Tlung thar fate van neih zia hi aw, kan subject hi a pawimawh lutuk ang aw. A tawp theih mai thaw tunah hian mahro chu fiah leh sualna atan thil kan sawi lawk ang a. Thuthlung thar, thuthlung hlui aiin thuthlung tharah hian Lalpan a duh khir zawk tin hria. Uire suh an ti tin kha tawi kha thuthlung hluiah. Ngaihmel chu uire ka ti kha. Tual that suh, unau hua chu tual that. Thuthlung hluiah chuan tiang kan sawi fiah reng e. Pawn lam sual a ching. Thuthlung tharah chuan chhung lam sual a ching. A inang lo. Thuthlung thar reng reng chu chhung lam vek a ni tawh. Pawn lam a buaipui hmasa tawh lo. Thuthlung hluiah chuan pawn lam, pawn lam, vawksa ei lo tih te kha an pawn lam taksa hrisel nana Lalpan a ti a nia. Hrisel duh hrim hrim chuan vawksa te pawh ei lo a tha a. Israel fate kha an pawn lam kha Lalpan a lo buaipui nasa lutuk a maw? Pawn lam hrisel na ngaihthah tur kan tih lam chu a ni miah lo. Leh kan sawi duh laiah chu Lalpa chuan pawn lam zel kha a ching a. Thuthlung tharah chuan kan chhawng a sual inthup hai lo turin kan thinlung chhawngah hian Thlarau Thianghlim pekin kan awm ta a. Kan chhawng lam sual ching turin kan chhung lamah Thlarau Thianghlim a rawn lut. Chhung lam zel a ching tawh. Chiang em? Farisai te ang lo takin i thinlung chu i chhung awm Thlarau Thianghlim chuan a silfai thei tawh a nih chu. Tichuan, a tawp lam kan lo hnaih tawh a, Thinlung thianghlim chu eng nge ni? Hlau a ni, a tawng bulah. Sang 26 chang 11 ah, Nangmah tih turin thinlung sakhat min pe rawh. Khalaia sakhat tih kha thil hlang sawi na a ni. Lalpan atana mi hlang ni turin a ko che. Kan ramah hian vanduai thlak deuh chu lum si lo vawt si lo kan tam lutuk. Lum si lo vawt si lo hi piangthar lo sawi na a ni lo va, piangthar tisa mi sawi na a ni. Lo ni ngei kohhran kha maw? A zawng zawnga Pathian hmangaih ngam si lo, a zawng zawnga Setana rawngbâwl ngam si lo kan tam lutuk. Dam laia mi hausa thih hnua la zar a nih duh kan tam lutuk. Chutiang nih kawp duh kan tam lutuk. Nih lam lam ni law law ngam lo kan tam lutuk. Lum law law ngam lo, vawt law law ngam lo. Rawngbawltu chuan bawl tlat rawh se ti tih deng tum a ngai lo. Zirtu chuan zir tlat rawh se ti tih kual a ngai lo. Zawlnei ka ni an intih chuan zawlnei hna chauh thawk mai ang hmiang. Nga nge dang dang tih kual an tum va? I va thiam em? Lalpan min kohna sawn a rinawm tlut mai te i lum law law awm zia nia. Vawh law law awm zia nia. Chu chu kan hun tel duh nih chu. Lum law law lo, vawt law law lo. Kristian tisa mi kan tam lutuk. A zawng zawnga Pathian hmangaih ngam lo, a zawng zawnga Setana rawngbâwl ngam chuang si lo. Pathian fa a nih tawh avangin khawvel mi tawp law law kha a ngam si lo. Pathian hmangaih kha a zawng zawng khan a ngam bawk si lo. Chutiang Kristian tisa mi chu kan tam lutuk. Tisa mi na lak atanga min chhanchhuah hi Lalpa thil tum a ni. Chutah chiah chuan Pathian ram hi a tak takin a lo thleng ang. Chutah chuan thil tih theihna pawh i nei ang. Hei hi a ni keimahnia Pathian thil tum chu. A tawp berah chuan engtin nge chu thinlung thianghlimna chu kan chan? Pakhatna sa a ni mai. Sa. Elisa chuan Elisa hnenah, Vana khuai chho a ka awm lai i hmuh chuan i chang ang. Enge i chang la tih kha? I thlarau chan hnih chang ila ka ti a ti a. Elisa khan Elisa hnenah i duh duh dil rawh a ti kha. I thlarau chan hnih. Building a ti lo, pawisa a ti lo. I thlarau chan hnih. Lalpa a chak a nih chu tawi thei ang ber chuan. Tun hunah hian kan chak chu Lalpa a ni a, kan chak ber chu Lalpa a nih chuan e Isua hi a chilh phawt chuan i chang ngei ngei ang. Hei Isua a chilh tu nih hi kei kei ka a chilh tak tak a, Lal Isua a chilh tu nih hi ka thlang zel ang. Duhlian mi bia min ti se ka pawi ti lo tak tak a. Motor chhungah te kalkawngah te pawh ka phur mawlh mawlh a, Lalpa ka duh che, ka hmangaih che, ka thlalel che. Ni ka dai vawi zat chiah nge Lalpa hming ka ko ka hre lo, a tam ngawt ang. Kalkawngah inbualna englai mai pawh hian ti mai ang hei kan han hawn zin vel haw te team ho pawh la an han phun mual mual leh han ti tak zak ve deuh a ka ti tlem deuh zawk a. Keimah ka awm lai inah te insukna eh khawiah pawh hian Lalpa ka duh che, Lalpa ka thlahlel che, Lalpa ka van mamawh che. Chutichuan ti ti la Lalpa hi i atchilh vat mai a, Isua atchilhtu i ni mai a. Lal Isua atchilhtu i nih phawt chuan thinlung thianghlimna i hlat lo reng mai a, i atchilh bur mai a. Tih khai i cha a ngawi thla leh lo. Felna cha kha ril tlang a tui ha te chuan eng a thaw le. Ka lai kha maw? Felna a vang a ti a nia. Kan zo tawngah chuan a tum tak chu kan la neih loh neih cha ka tui ha kha Krista ka felna, Krista ka thianghlimna kan pe tru. Kan fel hma hovin Krista felna kha kan felna min puansak a tru, kan siam vek lo tru. Kan thianghlim hauh hmain Krista thianghlimna chu kan thianghlimna ah min puansak kan chiang vek. Kha kha chu mi fel lo mi fela min pawmna, mi thianghlim lo mi thianghlim a min pawmna, pawmna chauh a nia, siamna a la ni lo maw? Mi fel lo mi fela a pawm a te hi mi fela min siam leh a tum a ni aw, chu zan inah a tul chuan kan sawi chhuak lo. Keimahni ngei hi mi fela min siam a tum a ni aw, pawmna ringawt a ni lo. Awmna ringawtah chuan a par hluai a, ni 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 ka tan kan te heti mai hian Lalpa min lo pawm maw heti ka sual chung chung hian Amen ka awm ang hian min lo pawm maw ka van lo em Hallelujah Amen kan ti a, a ropui lutuk mi fel lo mi fel lo mi fel min pawm a kan han hriat fiah chuan e van ram chu ka tan i maw a lawm lutuk e mahse Pathian thil tum chu keimahni ngei mi fel a min siam leh hi ni tlat. A ka chian a ngai tlat. Zari a tul chuan chiang zawkin kan sawi chho ang helai hi. Keimahni a Pathian thil tum i chian a va ngai em? I neih loh neih cha ka tui hal a ni. A chan dan kawng chu pakhatna, pahnihna, a channa tura a man pek ngai apiang pek zel a ni e. A man pek ve ngai tawh e, a thlawn a ni tawh lo ve. Tunlai hi thlawn kan uar lutuk a hi tih hlawh a thlai maw ka ti a, camping ah pawh camp fiah ngai lo vang, buhfai ken a ngai lo vang hi kan ti zel a, ngai se tha lo a ni te ka ti, a thlawn hi kan uar lutuk a. Pathian Lalramah chuan a thlawn a awm tawh lo kan ti a, sem sem dam dam ei bil thi thi a kan nunpui a hei, keini pawh kan insem liam liam zel. Lalram nun a ni. A ngai lo tih a tlawm mai a ngai lo. Lalram nunah erawh chuan man a awm vek. Ha, Josefa a bu lei tur pawn man a awm vek. Lalram nun a nia. Tih tel lo khawngaihna a kan sawi tawh lo a maw? Pathian Lalram chang tur leh a taka chen tur chuan man a awm vek. Tunah pawh a man in rawn pe hei. Zaninah pawh ka inkhawm leh dawn a man pek leh ngai dawn. Kan hmu lo hunah pawh inkhawm a kal zel dawn a man pek zel a ngai dawn. Ha, man a nei vek. Lalpa i chak tak tak chu zanah ka sawi hman tawh lo ka ring a maw, thahnem ngaih awm em em kan sawi lawk leh aw. A sawitu a zir a inkhawm leh inkhawm loh mai mai ni tawh lo. Bible chang pakhat a rawn chhiar a, tal hlawkna ka hmu ta kim, kan zaihawmna ah tal hlawkna ka hmu ta kim tin min Lalpa chak in a inkhawm tawh zawk alawm. A sawi tu a zir mai mai ni hlei le. Pathian kan chak leh chak lo chu engah in a lang alawm. Chu chu ni ka inkhawm te maw kan sawi leh hlawm a, Mimala Pathian kan han tawngtai kan han ko va, Kan tih hian Pathian khawngaihna chu kan chang ngei a, mahse a huhova inpawlkhawmna kan nei a, Pathian thlarau lei buak chu mimal a chan thei ni lo, huho inpawlkhawmna a zel a, sawi tur hi a tam lutuk a maw. Thuthlung hluiah chuan mimal chak filawr pakhat kha Samsona te kha an pawimawh. Thuthlung tharah chuan mimal chak pakhat filawr ni tawh lo, huho, kohhran ho hmanga thil tum hi hlen chhuah tur a ni. Chutah chuan kan har ngai, thenkhat tia ngaihkhawm te bansan lovin tih a khan har a ngai. Kohhran hi a eng chhuak tawh lo nasa a, Good Friday te leh engemaw chu kan ngai pawimawh mahse thil tam takah hian kan eng tawh lo a, chung vel te pawh chu rem leh zai lah kan sawi chhuak ang a. Le a man pek ngai apiang pek phal pathumna chuan a chan thei tih rin tlat rin tlat Pathian thuina a sawi avanga rin tlat thiam channa pawh kha rinna kan dun a ni kha aw. Chutiang bawk chuan thianghlimna pawh rinna bawk a dawn tur a ni. A chan thei tih ring lovin a chang thei lo. Rinna a chantu kha kha a chan dan pathum chu a ni. Thinlung hlau Mahni hlawk nan engmah tih tum tawh lo. Pathian ropui nana a nih chuan engkim huam Lalpa tana mi hlauh tak tak ni turin nang leh kei hi min ko tih tel lo khawngaihna chiang nun thu rukah pawh chiang tawh zawng zawng te a Pathian thil tum chu kan thil lawm tih thianghlim a ni. Chuvangin ka thil lo sual pawh hlawh nui temple ah chantir lo. He hla sa duh lo hian lo tam tawh kan kal na piang a, harhna a thleng zel a, mahni lawkah Central Jail ah rawn bawl tur ber an ko a, he kan Secretary nen Secretary nen kan zu kal a, chutah chuan kan va lawm em, chuta min tirh chu enge ka thinlung sual pawh hlawh nui temple ah chantir rawh tih hla sa duh reng reng lo, chumi hla an sak a. Hun ve ngai reng reng lo, vawilah khan lam tualah mi eng emaw zat an rawn lam chhuak asin tih min hrilh a, kan va lawm em? Kan kalna apiangah hei a thleng thin. Nanga thinlung sual bawlhhlawh hnu kha temple-ah chantir a tum lo, repair a tum lo, revive a tum lo, renew a tum lo tih zirtirna dik lo hi kan lo dawng nasa tawh si a, duty velah te pawh in ngaithla mai thei a ni lo unau te u. Philip Efesi bawngthum chang 14 ah, Rinna avanga in thinlungah Krista chu a chen theih nan a ti alawm. Jehovah in thinlung sual bawlhhlawh hnu kha a temple-ah chantir a tum tih chu Efesi bawngthumah a awm alawm. A a dik lo zawk kha i lo pawm tawh a nih pawhin vawilah hian tlawm hreh suh, Amen, ka lo hre sual a ni ti ve mai rawh. Chuan he hla hi tui takin vawilah i sa thei ang u. Ka thinlung sual bawlhhlawh hlui temple-ah chantir rawh chhungah emaw ka Lalpa tih hla hi kan thlang duh a ni. Thinlung thianghlimna chan sa kha kan tui hal theih nan Lalpa thu kan zat tan malsawm rawh se. Kan sawi tawh angin kan sermon kan subject tin hi tunlai chu kan hriat dan dik lo sawi ṭil tura Pathian thuchah hi a nih tlangpui avang hian fiah loh kan hlo avangin tlemin a han rei deuh hlek thin a, kan inhrethiam niin ka hria lawmawm hle mai. 366 na ka thinlung sual bawlhhlawh hnu kha temple ah chantir la, hei thil pakhat chu aw vawi khat tal inhmu ila, vawi khat tal lo hmu ila, hei hi tun hma kan sawi thin danah chuan Aw vawi khat tal inhmu ila tia Aw vawi khat tal lo hmu ila Pathian hmu lo hla a nih hi sak sak tlak a ni lo ti zawngin helai chang hi nai kan ti thin a. Heng te hi Aw vawi khat tal inhmu ila tih hian a phuahtu rilru kan hria a ni. Amah a sual inthupa ka hmuh a chak a phuah chhuak pawh a ni thei a. Min thlarau a hlan phuah reng reng hi Tawng pawh sawi chhiat lo a tha khawp mai tih te kan sawi tel duh a. Aw vawi khat tal lo hmu ila, Pathian hmu lo hla tih vak vak na tur pawh a ni emaw ni le tih kha kan sawi tel duh a ni. Ka thinlung sual bawlhhlawh hmun temple ah chan tir rawh. Kan sak lai mek hian ka rawn hmunah pawh ding chungin Lalpa ka thinlungah hian thu rawn nei rawh aw tiin inhlan mawlh mawlh chungin kan sa dawn nia.